Awle, hei rice cooker chhiatna chhan ber thin chu mei a kal lova, ih a inchhum thei thin lo a ni. Chu a inchhum theih lohna leh mei a kal lohna chhan chu a fuse a lo chat thin a, chu a fuse lo chahna chhan thin ber chu mi tuin emaw chawchhum kan han siam a, tichuan a mawnga tui huh leh hemi a pang vela tui huh hi kan thu hul tha tawk thin lova. I hmanhmawh takin kan han chhuang a, tui a lo awm khan current kan han on chiah kha a short ta thin a ni. Chuvangin mi tute pawhin kan hriat tur chu chawchhum kan siamin he mi a panga tui huh leh a mawnga tui huh zawng zawng hi hul fai tha taka hruk tur a ni. Chu mi hnuah kan chhuang chauh tur a ni e. Khiatute i zavain chi bei ule. Lockdown boruak avangin pawn lamah thlalaiin kan chhuak hlei thei si lo va hei hian in lamah hun kan rawn hmang leh dawn a ni. Vawiin hianin ih rice cooker ih siam dan ih ka rawn ti lang dawn a, ah mahni pawha tih theih a nih zia ka rawn pawh lang dawn a ni ber mai. Ih a nung thei lo kan tih ang chi te leh a hun lo a per thin ang chi kha ih a tih dan ka rawn ih ti lang dawn a ni. Tunah hian kan tan nghal ang. Hei hei hi tuna mi pawh hi a nung thei lo a nia. Hei ka han ti chhin ang a. Umm nung thei lo a. Umm nung thei lo maw hei nung thei lo va. Hei ka han hawng chhin dawn a ni. Ka han hawng chhin ang a. Ih mechanic technician lo tan pawh a siam dan tur kha siam thei a ni a nih zia ka rawn pho lang dawn a. Hei rice cooker hi ih mitin mai hian kan hmang a, a bik takin ih ram pawn a chhuak ho hianin kan hmang nasa ih chawchhumna khinglai tah han phai leh Mizoram vela kan hman thin ih cooker pangngai ang chi kha a awm ve thin lo avangin heng rice cooker hi chawchhum nan kan hmang nasa em em a, a chhia pawh i tam reng a ih va siam dawrah va siam tir dawnin thil buaithlak a ni a siam man te lo to va tin ih dawr te lah hi ih ram changkang apiangah hianin ih a vanga siam tirna tur hi chu chu mahni a inbuaipui theih mai nih zia kha ka rawn ko lang dawn a ni. Tangkaipui kan awm ngei kan beisei. An mechanic chu a tawng tam mah mah a lawm e aw ka tia hei a rawn sawi tak ang khan nia rice cooker tih a nia ih sa chhum nan te hian a so hi na a a tha khawp mai a tin sahmin har ang chi chhum na hian cooker pangngai te bel pangngai a kan chhum a tui a kang hun awm ah hian ani hi chu a tui a kang ve miah lo a ni. So na viau e tilo hian a tui hi a kang ve mai mai lo a be hmin har ang chi han chhum nan pawh a hneh khawp mai hei hi ni deuh mai a chhung chu sawh khawp mai tin kan hriat tur chu rice cooker chhungah hianin ih electronic part kan tih ang chi hi a awm lem lo va ih engmah huphurh tur a awm lo a ni ih engmah thiam lo tan pawh hawn thuai mai tur a ni ih a hmasa berah chuan ka sawi theih ngei. A nung thei lo nih kha chuanin a hrui hi ih en phawt tur a nia, a hruiah hian heng laiah hian fuse a awm leh thin bawk a, chu chu ih i han thlak thin anga a nun theih a la nun theih loh cheu chuan tin a fuse a kha i nei lo nih pawhin awlsam a chu hetiang hrui hi entir nan computer hruiah te hmang ve ta a, tin a nih loh pawhin ih thenawm te ta amaw kha i han hmang zawk in han hawh zawk anga khami hmang khan i han ti thin anga chuta nun theih loh cheu chuanin a chhung hi in hawng anga tichuanin chhungah hianin a chhia khawm ve thin a, helaiah hianin hei. Hei helai var hi hei hi a fuse a ni a hei hei hi duhthusam ah chuanin ihh tinge kan tih ang amah ang hi lei a a part original hi lei a ih thlak hi duhthusam a nia amaherawh chu han lei mai tur remchang kha a awm lo palh thei a chu chu a tih dan ka inhrilh dawn a ni duhthusam ah chuan lei kha tha ber a ni tih kha kan sawi mawi a ni tichuan hemi check dan chu hei meter hian a check thei ta a ih. Heti hianin ka rawn ti a, a kal ta a. Chuanin heta a a ke a ke lehlamah hianin aw a ke lehlamah dana kha x1 ah aw x1 ah a ke lehlamah kan ti a, a lehlamah ka han tih khanin heti hianin kal tur a nia khu kal thei ta lo a ni. Meter a che ta miah lo. Che ta miah lo va, khami awmzia kha a chhia tihna a ni ta a ni, a chhia tihna hei hi. Tichuanin kha kha hemi meter hi ka nei ve si lo a tih kha awm leh thei ta, i neih loh chuan hei ih eng kha test pen test pen pawh khan awlsam takin. Ih a tih ve thei bawk a ni. Hei hetiang kan tiang a, hrui kha ka han buah leh ang a, hrui i buang a, on ta a, tichuanin a lo kalna kha hei hi a ni ta a, hei a eng ta dawt a ni, hei mei lut ta a. Hei current kal ngei a lehlamah khan teh leh khanin hei hei Kal ta lo. Kal ta lo a ni eng ta lo a aw khami awmzia kha hei hi chhiah tihna a ni umm chu A fuse. Aw a fuse a chhiah tihna a ni ta a chu chu engtin nge kan tih ang tih chuanin kan sawi tak ang khanin thlak kha duh tusam a nia amaherawhchu a thlak tur remchang kha awm thin lo avangin heti hianin a tih dan ka inhrilh dawn a ni. Hei hi iron hi on anga iron hianin ka ti mai thin a. Rawh kha te pawh kha iron kha nei lo an awm thei a mahse khan ti phawt la. Aw hemi nei lo awm aw kha pawh kha ngarawh aw hei ka ti phawt ang e aw iron nei hi patling vawng deuh leh tlema vengva deuh hi chuan an lo kawl ve thum thin a heng hi maw. A mechanic deuh ding a inawm le mechanic lo tan te chuan. Siam thiam lo deuh te pawh hian kawl an awm nual a nia. Chuvang chuan hei hi a tih dan kha tlem kan ti lang phawt ang. Tha e. Hei hi. Bengvar thlak leh dawn hle mai hei. Malaysia phei chuan maipawl hi awm ve lo a. Hei hi ti hian kan Maipawl put lohna rei thin bawk sia. Hei hi. Puitling mechanic. Hei hi a thenah chuanin lehkha var te pawh an hmang thin a hemi thil hi khan kan han ti ta a chuan hei a ke leh a ke hi hemi hi kan han ziat fai deuh ang a an ziat fai deuh a lam leh lamin a kha ka on tawh em on tawh maw umm ziat fai deuh ang a hei ten ampere a nia fuse hi hei. Engziah kawl hi ten e ania ten e ania chuvangin a fuse hi te lutuk lova chutih rualin a lian lutuk lo a ni tih kha hriat a tha a pawngpaw lian deuh hman pawh kha tih chi miah dawn lova hei kan kawt chik ange kan hmang anga hei hi a ni ta a. Saithum hei hi pali panga panga hi tawk viau a ni panga ai tam hi chu hmang lo ila hemi zai hi maw ni panga ai tam hmang lo ila a len lutuk kha chuan a fuse thei dawn lo va ih chhan chu hetah nge main switch lam ih D B lamah khanin cut out lamah khan thil buaina a thlen thei tlat mai a. Ih lutuk pawh kha hman tha lo a ni. Hemi ti anga hei hi lead hian ti kai anga amah hian umm lead hian ti kai anga umm okay a kai ta a chuan helai ke ah khanin an ti kai ve leh anga a rawn phawi chiang maw aw phawi e lead kai a. Umm umm khanin hei char mai tur khan ta ni an char anga chuna dar zai aw lehlamah zainga hrual kha umm a char tikhan lehlam leh lehlam inzawm tir khan a fuse khan khanin hei kan char ta a khan khan a char ta tawp mai a ni maw char a tikhan hei hi kan ti bung leh anga. Ka tikhan ni mai ni tikhan ania hei hi pek in sa leh mai tur kha ni ta a. Tikhan a kal leh kal loh kha men thin sak leh dawn ami? A kal chiang sa a a kal chu a sin ang aw hawi ni chuan in ka ka off phawt rawh. Eng em? Aw eng e hei uam awm tawh aw eng e eng te aw tha a chiang a tunah chuanin hemi iron nei lo tan khanin a tih dan tur ka hmang ka rawn ti leh zawk ang e hei hi a han phawi leh hei phelh leh dawn mi hei phelh leh phawt ang e aw Ka phelh leh phawt ang hei. Ka ti pawh khan a ti ti khan hman ti tho mai la. Harsa chuang lo harsa lo hei. Thil re re hi engkim mai hi a thiam tan hi chuan thil harsa hi lo awm miah lo a. A thiam lo bawk hi kan buai leh thin a. A thiam ho ina awlsam tak leh rei lo te an zawh zung zung ang chi te pawh hi maw. Hei heti hianin hei hi tah hian an pet ang a. Hemi helaia a var chin ah hi i duh aia tawi deuh kha chuan hei hei hi i ti khawk leh mai dawn a ni. Hei hian chem nen a tih khawh leh mai tur kha a ni ta. Umm hei kan khawk thei ta a hei eng maw ka hrethiam ang chu maw chuanin. Hei hi tiang hei. Aw ha va va suih mai tur ni maw? Tiang a suih ange aw, tiang a suih anga. A suih nghet deuh hlek chu tul dawn nih kha. Aw nghet deuh tak a tih ngai, amaherawhchu tun hi chu hei kan ti thuak ange, a rei loh nan i tih ve hunah chuan nghet deuhin hei hi i suih dawn a nia. Meitha a kal dawn a. Aw current a kal dawn avang khanin a nghet loh kha chuanin a tirah tha tho mah sela a rei anga ih carbon a insiam anga ih buaina a awm thei dawn a, chuvangin nghet tak a tih ngai. Tun hi chu entirna ang chauh ni vangin hian ka ti thuak dawn a ni. A lehlam pawh tikhan i suih ve anga, a in suih anga, ka thiam berin i suih anga, chuanin i suih zawh a, an lo ta sela, a lang thei ang, a lang thei ang a, a lang thei ang chu maw, kan suih ta a, i suih zawh hei hi i tep in tuam leh mai tur a ni, tep in i tuam leh anga, tichuan le kan chhin ang aw, kal thei ang Tunah khan fuse kha chhiat avang khan Meitha kal tlang thei lo va, mei a lut lo a, fuse hmang ta lo khan hian direct direct ang kha ni mai lo mi? E lo hriat ve tawh tur a ni chu, a tha ve. Aw e, helai hi aw, an off leh lawk teh a lang aw kha on leh chin, aw kha an eng leh e. Kha kha tuna mi kha a nung thei lo tih dan a ni ta a, tichuanin ah. Chaw ka han chhum a, ih a hun hma per thin kan tih ang chi te ngei awm em em kha ih tin chu bakah ih eng nge ni ka tih ang chaw ka han chhum a ih a in cook a chuan a hmin tawh a uam uam a chho a kha kha uam a chho si khanin a chhung lam a in off lo va hetah a plug a main plug a off loh kha chuanin chaw te pawh kang tial thin ang chi sa reng ang chi kha. Hak te pawh kha ni sela ih a siam dan kha rawn ti lang leh ang. Ih hemi bik ih a changa a changa per thin a changa per thei lo a hun lo per thin kan tih kha ih chaw te pawh hmin thei lo hmin lo lak lawh ang chi ngei awm tak kha ih khatiang chi khan kei pawh ih kan rice cooker hi vawiin ka hriat sual loh chuan vawi hnih in ka hria ih a awm thin a siam tin ah pawh ka tin lo a maw ka peih mai thin a. Ka rawn thawh ve lawk teng he hmeh thei lo kha ih Lehkha khawng hi ka thlep a, khami a kam beh che ka nei tawh ania aw. Na chang a kan lo hre si lo khang te kha. Aw khang te pawh kha a ni vek a ni. Aw ni maw. Tichuanin kan en chiang ve thin reng reng teng ka ti a, kan en chiang a kan ti vel kha a ni. Helaiah hian a chhe thin kha lo awm kha lo nia. Rin ai tak khan. Aw chu chu thar lei ngai miah lo kha lo nia. Chu mi chu a tih dan kan inhrilh dawn a ni. E. Hei kan kan hawng a hei hei hi nia thermostat an tia ih he ti zawng chuanin hei hemi hi a tlum thei a hei kan extreme ber a hi hemi taka hi ih hemi kan ih thil tehna hmang hi chuanin ih multimeter hmang hian teh theih miah lova thlak tawp mai tur a ni hei hi an ta a ih hemi hawn dan chu hei helai hian a in lock a in lock a hei hi a lock hi player in hei kan hrethiam ang chu maw helai kua ih helai kua hian lut thla tur a ni ta a hawng hawng tur chuan hriat theih mai maw hei hi aw kan kuai anga tian a kaw zawn a tih khan maw tian kan kuai anga a khami thlak duh lai takah kha lei tur a awm a ni maw a lei tur a awm a aw hei hi khan i phelh thei chu ni der mai hei ni ta a chumi hnuah hei helaiah hian sirah hian a in lock ta hei hei hi Heng an vat tiang a teh deuh deuh chu. Kar luh thlak zeuh mai tur ni maw? Hei aw an ta a kar leh a tan ka hrethiam ang chu maw? Ka spring ve tho ni maw? An ta a nawr anga Ala nek na nek deuh maw? Aw ta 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 hlul mai le sawk ta hlun mai le hei hi thlak tur hei thermostat ania i hemi kan hman rua hemi hmang hi chuanin i teh theih miah lo thlak tawp mai tur ani hei hi i buaina min thlen tu kha lo ni reng kha lo nia i kei pawhin hei vang hianin rice cooker pahnih ngawt mai chu ka lo i buak ve tawh ani ka lo hlui tawn tawh ani i hei hi thil dang la tha vek si kha tha vek si kha hei cheng sawm Helaiah hian Pudu, Malaysia a awm tan chuan Pudu, Pudu Plaza sir Chinese School kawta Bakute sira TV siamna dawr khami dawrah khan cheng sawmin lei tur a awm a ni. Chu chuanin hei hi online a chah duh tan chuanin online ah pawh chah theih tho va, online ah chuan cheng nga cheng nga vel a ni hei hi a man hei hi thla tur kan ta a ni tih khan in a. Chuanin A vuah dan kha kan ti lang leh ang a, ih hei hei amah hi kan nawr lut ang a maw kan nawr lut ta a nawr lut a. Chuanin hei hi in nem anga hemi nem chung khianin in let anga kawi zang thal leh a kawi zang thal leh a tichuanin hei kha a lawk a lawk tu kha nia hei hi umm helai hemi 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 kawm hi helai lut tawk vel hianin ih mahni hei hi siam rem mai tur an ta a ni ih maw ih kawi kak deuh a emaw kawi zim deuh mai tur a ni. Khami tar kha a va bengvar thlak ve hei. Thianpa hi thangkhat aw e thangkhat chuang thangkhat lian hemi electronic hna hi a lo khawih tawh a hei thil hi han luh chilh a a cheng han hriat tawh chuan keini ho pawhin a kan lo tih thei ve mai tur hi a lo awm reng mai a. Marawh aw kha khaih sawi a ni e. Marawh chu electronic line ah hianin thil zawng zawng in hrilh chi loh te pawh a awm ve tho a ni aw thianpa. Chu te chu i e a ni thei ang. I kung fu thiam ho pawh hian an kut hnuai mi te ho an hnuai chhang an tha chhang dawl chiah pawh hi an thiam zawng zawng hian hrilh ngai lo an ti kha ka hre tlat ve a. Tichuanin hei helai a sir lawkna kha hei kha pawimawh leh ta a. Kha kha kan nem duh. Nem duh khan ta a tihianin a tam lut ta vek a. Kuai kau leh anga lehlam lehlam in. Aw kha kha an clip leh nghal ve mai ni maw. Clip leh nghal mai dawn ni hei. Aw. Tianga um tianga a fuh em ka mawi chin aw. A fuh hmel a kha um um hei hi a pawimawh khawp mai hei hei hi a va ngheh that loh kha chuanin a lawk chat kha ngai a hei hi kan thiam ngei ka beisei e a chiang. In hria em tep a? A chiang viau ang. Chiang viau ang maw? Pakhat leh chu i eng nge ni nung vek si sa thei lo ang chiah kha chuan a heater hi a che ve thin a maw hemi pui hemi pui a hi. Aw. Hei chu a a siam chi lem lo a. A ti sa tu hemi a suan kang. Aw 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 hei hi. Suan kang ber kha maw? A thang leh mai kha i a duhawm zawk a ni. Kha zawng kha ni rawh se i kan lawm e. A lawm awm e. Kan lawm e.